Hei zaninah Pu Rohmingthanga Bualpui vi ami pawmna hun tha tak kan nei thei leh dawn a. Bualpui hi tunah hian 120 bawr vel niin mihring hi 500 atanga 600 bawr vel an cheng mek a ni. Awle Pu Rochibai. Chibai le. Hei zaninah inkawmna hun tha tak min siam sak a i chungah kan lawm hle a. Chutih rualin kum engzat nge tunah hian i hman mek a? Inchhungkua hi engzat nge in nih a, nupui fanau neiin in khawsa tawh nge tih kha in eizawnna te eng angin nge ei in zawn mek tih kha a hmasain min han hrilh thei aw. Aw hrilh thei e a, kan chhungkua hi kan pa berin boral san tawh a, ka nu hoin nupui fanau neiin fanau te hi pathum kan nei tawh a, ka nu hoin an cheng a, keimah hi kum 45 Rilru kan la tling lo deuh a ni e. Umm a in la naupang viau mai maw? A nih leh tunah hian eng angin nge ei in zawn mek le? Aw hei thingtlang kan la ni a, lo neih hian ei kan zawng deuh ber chu la ni e. Umm a nih leh in fate chu tunah hian eng ang mi nge in nei a? Upa lam kum engzat nge an nih a, naupang lam engzat nge an nih tih kha min hrilh leh them aw. He hei kan upa ber hi hmeichhia nia kum kua a ni a, a dawttu hi mipa a ni a, kum ruk a ni a, dawttu leh hi mipa a nia kum hnih na a hmang chho ve mek a ni e. A chu in la chhangchhe viau mai a ni maw? Chhangchhe ber lai zawk a ni a. Chhangchhe ber lai ve khawp mai. Chhungkua pawhin buai nak nak anga ha ei rawn han bawl rawk rawk chang leh nau mawng han siam nawk nawk chang Tam ang chu a chu. E tam e, hotu nu han ngam lo chang chu khatiang kha kan tih tur an ni mai a nia sia hotu hotu nu te hnu tur an tih chu kan ti mai zel. Aw khatiang kha aw. Aw an ni mak zel aw khatiang kha a ni aw. Aw a ni le hei zanina kan rawn kal chhan taka chu eng emaw lai deuh khanin hei ti tia kan lo hriat danin phei chhan I tawng niin kan lo hria a, khan chungchanga kha enge thu chiang tak hi an hriat a chak awm e tih thu hla ah zaninah kan rawn chuang kai hlawl mai a ni a, enge sawi hreh tur te leh han sawi harsa leh tih ang chi a kha a awm em? I engmah inzawh thiang lo awm lo turah kan ngai kan rawn kal chawih mai a ni. A, han sawi thiang lo leh han sawi hreh tur ang kha chu engmah awm hlei nen kan hmuh ang hriat ang te hi chu kan sawi mai turah ka ngai a. Hei a, keimahni khang lai kan la naupang ve a. Khang avang khan keini chuan khatiang pheichham tiang vel tih kha kan hre ve chiang lem lo a, amaherawhchu khang lai kan hun tawngah khan kan kal khan kan sawi phang khan upa te khan pheichham a ni e an tia, ah pheichham a ni kan ti ve ta mai a, amaherawhchu khatiang khan. Upa ten a sawi phei chang kan tih ve ngawt loh kha chuan engmah kha chiang kan la hre bik lo a ni. Kan la naupang ve a. Chutiang anga a nih leh sawi hreh leh eng emaw vel a awm lem loh chuan inzawt chho mawp mawp mai ila. A nih leh khalai hun lai chho kha engtik hun bawr vel nge engtik kum chho vel nge nia i hriat dan? Sumriat pariat kum vel kha niin ka hria. Umm a ni maw? Chutih nih chuanin dai vel pawh a la ngaw viau dawn a, kan khawtlanga kha helai buaipui vi hi in engzat bawr vel nge khalaiah khan liang le ka rei viau ta a. Khamiah khan in sawmnga. 47 52 53 ka tiang tih bawr ber kha kan ni. Umm a ni maw? tlang tak tak. Nia, chuti nih chuanin dai hnaiah pawh naupang tanah phei chuan la ṭih vai awm tak tur a la nih chu a. E ni a, hei khang lai hun te chuan kan veng pawh awm thei kan tih a, bawng an vulh te pawh dai hnai lawkah sai ral kan tih ang keipui tiang te pawh bawng hian rawn la lawp lawp mai a kel te nen khatiang kha la ni. E a ni chu. Ṭihbai awm tur tak chu la ni maw? A nih leh chulaiah chuan a khawi lai hmunah nge pheichham nen chuan in han intawnna eng vanga chulai hmuna intawng chu nge in nih enge i tih tih laia te kha mian hrilh thei maw? A hrilh thei e, hei khat lai hun lai khan Aiawt chiah lampang kha ka rilru awm ve a, ka pa hian min rawn tah sak ve lawp lawp a, ka kawm chhak ka thianpa ka kawm rual pui pa hi ka han sawm a, Pu Ram tunah Ramdina tunah chuan Pu a ni ve tawh a, khami nen ka rawn che a, khami ka hmuh zing ber ber khan Enpui a han sawm khan a lo dam sam si lo a. A en peih lo keimah i aw thawk a zu en ta a, kai aw kha mi rawn en rawh a ti ve bawk si lo kha. Ka en sak ngawt khan a thil dik lo kha a lo thlak tlem deuh khan thil dik lo kha awm ang tih ka hlau ve si a, hetiang khatiang tih kha awm ka hlau avang khan ka en sak ta lo va, keimah i aw ten ai aw chiah ka en ta a ni. Khami ka en zo ka haw chho chhingvungi pa mualah khan Khatia kan chho kha, ka chho kha. A nih leh, khalaiah khanin aiawta kha i en kha engtik hunah nge i en tih laia kha? Aw, pawl hnih kan zir lai kum a nia, chhunah ka en hman lo, tlaiah ka en lo a, zing karah ka en a ni. Aw, sikul ka la vang in. Aw, kan sikul ka la vang, pawl hnih kan nih kum a ni. Sawmriat pariat chho bawr velah chuanin i la naupang viau vanga kum engti nge i nih? Khalaiah khan. Khalai khan kum eng ti nge tih chiah kha ka chiang chiah kan la naupang avang khan khan khami kum khan pawl hnih kan zir ve tawh a ni. E naupang hle in la ni maw? Aw kan la naupang ve a ni chu. Aw tunah chuan kum pawl hnih zir lai chuan hemi English medium tih loh chuan Keimah i sikul pangah hian pawl hnih te chu kum kua, kum sawm, sawm pathum, sawm pakhat khatiang bawr kha an ni deuh tlangpui. Aw khatiang bawr vel kha a ni. A nih leh tih chu sawi lai khan chhunzawm leh ta ila tlang clear a IOT ena en zo lam i haw chho kha engtin chiah nge khalai a kha i han intawm dan a kha. Aw, khami ka en zo ka haw chho tlang dung kawng ka han pawh chho kha feet 24 km chanve pawh tling lo tiang ka kal chho ah khan hmanna khami hun laiah kha chuan kan in ban kha thing zai in kha kan la nei mang lo a ni. Thing hem phel, thing ril hem phel, thing se hem, ih chhawng tul hem. Khatiang ban thingtuai ban tiang vel kha kan nei ta a ni. Khatiang ban tur an hem phel, an la hem zawh si loh khi 20 vel tur ang aniang chu an sawi danin khami thingrila kha a hem tupa khan khatiang khan a sawi ta a ni. Khami kha Kan ngaihtuah khan feet 20 vel a an sawi khan feet 20 tur ka ngai ta ve ngawt ta ni keini naupang ta chuan chu chu khami hmawr ka thleng chiah kan chhuk ta thil ri hi ka hre ta ka hawi let kha a lo ding ta ngawt mai ni. Eng angin nge a rawn rik dan a kha a rik dan bawr vel a kha rawng i hriat dan a kha i sawi thei ang. Aw. Sawi thei e, Sailukherh ka keng a, khangah chuan hei ih Zo Sailukherh ni lo Vai Sailukherh a Sailukherh fan tuna mi kan zawrh ang chi a kak ang nen thing kak ang siam a kha tia to dang tiang kha kan ni ta, Saihlum a hlum kan ti mum a tiang kan sawh a kan sawh kan kan hrual mum kha tiang hmang kha kan ni ta a, mah then chuan khanglai chuan hmun dang marble te kan hmang te an ti, khangah kan hmang pha ve lo kan la hriat pawh kan la hre pha ve lo ta a ni. Khatiang thil kha ni ta chu chu khami kha per kan tum kha kan hawi tla kha sava thawm niin ka hre deuh ta a ni. Khatia per aw per kan tum kha mihring kha lo ni tlat si a ni. Sava thawm angin i hria a, i rawn leh i han leh hawi kha. Aw ka leh hawi khan. A lo awm ringawt si a, e a nih chu. Chuan a nih lo leh chulaia chu thing an hem phel a kha i zawh chho ta a, a hmawr i thleng tep tawh a, khati lai khan thawm i hria, i leh hawi kha i thing luang din vekah khan eng nge a rawn chul kai? Aw, a ke khing khat kha a rawn hlang kai ta, mahse Ka nen chiang khing khat chiah kha lo nei. Umm ke pakhat chauh. Aw ke khat chauh kha. I hmu chiang khat viau a chutiang fit sawmhnih fit sawmpahnih. Hliah tu awm lo aw. Fit sawmpahnih thingluang a hmawr leh hmawr a ding chu i hmu chiang khat viau ang a, a ruang am leh a pian phung i hmuh dan a kha i la sawi mai them aw. Aw sawi thei e. Khami lai khan kan intiah vel viau in ka ring a. Kei aina len pawn a lenna tam bikin ka hre lo a, amaherawh chu amah chu a awm hi a hmul a, a bak hi chu a dum a, a ke te pawh pangngai ta, a sam hi a buk em em a, khatia pelh ka tum khan a sam kha heti hian a ti awm khan a mit khan mi rawn en ta a ni. A hma chuan a sam chu hetiang a awm khuh vek tih na ni maw? Awm khuh vek tawh, tian a awm vek ta. Naupang tan chuan a hlauh e. Chuti nih chuanin Amah a taksa a chu chutiangin hmul em emin i hmu hran lo tih a ni. Hmul a awm chuang lo a, awmah leh a sam kha a ni mai. A pian phunga chu ramsa pian ang pawh ni lo. Ni lem lo aw. Mihring pian ang. Aw kan keimahni mihring pian pui ang chiah. Aw e a ni chu. Amaherawh chu a ni lo nasana chu a ke kha pakhat chiah ka hmu. Aw aw i hmu chiang viau mai a chu chuti nih chuanin. Chuan peri tuma i perh leh ngam si lo a, chuan i tlan chhiat sam ta nge engtin nge khalai a kha? Aw, hetia perh ka tum khan ti hian kut khan thil hi keng ta a tiang hawl ka ti mai a, khami kha hetiang an tia a tir kung ta kan tin leh kha ti hian a ti zel si a, mi perh su tihna nge engmah a tawng bawk si lo a, khami ka hre lo ka perh lo a. Mahse, khami ka thlah duh khan a rawn kal chho leh sia, kha ka tlan ta a ni. E, a nih chu. Hetia a din lai pawh khan a tiang ni awm tak kha pian a sawh a, a ri pung thin a. Chu chu a nih, a rik dan chu engtin ang nge a rik ni hriat? Khuang te, khuang te ri kan ti dawn nge hetia mau ka ih, mau hi a chang awm lo hnuai lamah kan tia, a chung lamah chang awm a tia, hetiang chu Ri deuh kung ang chi ang kha ni ka hriat dan chu. Tun hma chuan tui awm te aw tui awm aw heti ang sawng kha aw khati ang chi kawng kha ni. Tunlaiah chuanin khawpui mi tam tak leh thingtlang mi tam tak te chuan an hre tawh lo. An hre tawh leh te na anga aw kan khawpuiah chuan hriat ngaihna an Chutiang ri lampang chu pawl deuh ber tih na a ni. Aw a ni deuh ber. Chuan a nih loh leh chutia perh i tuma i inthlah dula rawn pan che chuan i tlanchhiat sam ta. Aw. Chuan ani chuan a kir sam mai che nge nia, engtiang nge khalaia kha a rawn um ve zel che nge? Aw, me rawn um ve zel a, khami atang khan awi chho det a awm ta, khami awi chho det thleng kha ka tlan a, ka hah ve tho ta a ni. Kan leh hawi leh me la rawn um sia, hnung lamah chempui vilekin ka tlan leh ta zel. A rawn um chak che em? A chak lem lo a, mi rawn um phat duh lo nge, a chak lo nge mawni, mi rawn um pha lo chempui khan hnung lamah tiang ka hawi a, tam pah khan khami khan ka sa chuang lo a, mi rawn um pha lo chu ni nge chu ka ti. Chu bak chu han leh hawi reng a, hnung lam hawi zawnga tlan reng kha ka thei bik si lo a ni. Aw, ani a um phui che em eng ang nge? tih lai a kha. Kawngpui chhuah ka kawngpui ka chhuah tlang hei zip road a nia khang lai kha chuan Kan kawngpui chhuan ti ve ang, kawngpui tak tak lai zip road kha tlang chang chang kha nia. Khalai kha chuan kawngpui neih kha nia. Khami kan kawngpui neih chhung nia, khami ah khan khami ka zu thlen thlak kha chuan ka hlauh kan leh hawi leh zawk khan ka hmu tawh lo. Kawngpui chu rawn thleng chiah lo tihna. A rawn thleng lo tihna chu ni ber ni chu ka hmu tawh lo kha chuan. Chu a ni leh kawngpui chhuah chu khua atangin eng ang nge hnai tei nge a va hla nge tih lai a kha. Khami lai kha chuan kilometer chan ve hi tling ang em tling lo ang a chutiang pawl vel chu nia nga. A ni maw? Chutih nih chuanin a la thantlang bawk a khua a la ngaw bawk a. La che reu lo bawk a, khua chu a rawn hnaih thuak tihna a ni maw? Aw e, hnaih thuak e, tunah te chu ni sakhaw chhunga lut kan tih ang deuh thaw ang chu niang chu. Aw aw, a ni thei dawn a nih chu. Chutiang ang thleng han um che chu a nih loh leh khawdai hnaiah chuanin mi han tawn mai tur te i hmu lo em ni? I hmu nge khaw thlengin i tlan nangmahin tih lai a kha. A ka kawngpui ka zu chhuak ta kha ka thianpa nau tho ka kawm thin tho ka thianpa sawm ka hmu a kan tlan thla ka hlau bawk si kha ka tlan zel a a rawn tlan haw ve mai a ka in um zui haw ni mai chutiang chuan kan khawsa engmah hre lo in a um haw engmah hre lo in aw ka sawi thei tawh bawk bik si lo lo keimah kha a ni lo thei lo a ha hlauh naupan lai chuanin khang phei chu e khai khai a ṭih bai awm dawn lutuk a khatiang ang hmul dur leh dum vek sam hreu leh thlah hnuang mai ke pakhat chauh nei a khatiang a Han awm kha chu ram hnuaiah chuan maw a ngaihna awm lo puitling tanah pawh tlan chhiat dawr dawrna tur chu ni ve hrim hrim a. Chu chulai hmunah zing kara i va han aiawt i han en ngam ringawt a pawh chu paseh hel tak naupang lu lu tak chu i nih hmel ve hrim hrim bawk a nih chu chulaiah chuanin khami chungchang kha nia kan hriat dan khanin kan han tlangkam kan han hriat ringawt kha a ni a kan sak khalaiah khan pheichham ngei chu i han sawi danah chuanin a pian hmang leh nih phungah chuanin a nih hmel riau a nih chu a khawthleng deuh thaw an chu lehlamah chuan hlauhawm viau dawn a ni chuan. Remchanna kan lei lawk anga chumi piah lamah chuanin hei ramvak mi takin niin kan hria a, ih nangmah pawh a ramva chal ve tak i ni a, chulaiah chuanin tlangkam atang kan han hriat danin i sachannaah hianin thil tawn hrang hrang chu i nei ngei chuan ka ring a, chung zingah chuanin ih. Enge tlai lampanga i sa channa ah torch light a i en a i hmuh theih loh a thim deuh rauh tawh a i hmuh theih si ang chi ih khatiang anga kha kah i nei niin kan hria a khalaiah kha enge a chanchin min han hrilh thei em aw khalaiah khan. Khatiang kha an sawi nuam vak lo mahse khatiang in zawh tak kha chuan Han sawi loh theih loh thil te pawh kha ni ve a. Kan khuep phei telpui lui kan ti a. Khami kam leh lampang lawk khan sakhi ka chang e ka ti a hei. Tunah tam tak chuan an hre lo mai thei aw. Aw ni e hei umkhal te kan ti a, kharuan te kan ti a, then chuan umkhal an ti a, kharuan tih te an awm a khatiang kha a ni a ka chang ta. Khami ka chang kha a rawn thim deuh thet thet a, a rawn ri deuh khet khat hi awm a. Unau hmel hai hi chu ni tawh. A kik kar kha ni bawk sia a rawn phei zel a. Kan kah dan tho chuan lang bawk si lo. Eng kan si ka hmu thei bawk si lo. Chu. Chutiang chuan vawi hnih vawi thum vel ka tih hnuah khan ka hmuh theih loh vang khan eng thi lo hang ka kap ta a ni. Aw chu a rawn ri ta, thawm i hre ta. Chuan a rawn hmai zelah khan amah kha thim thet thetah khan i va hmu thei sia. Eng tel lo a han kah em ah kha chuanin a thil deuh tawh bawk si tihna a ni maw? Thil chiang lo han kah ngawt kha ka hreh. Aw, i han chhun em khanin a bo leh daih zel tihna a va neih mai hmel chu. Aw, bo leh daih zel nge nianga a mit ve kha mi rawn a ka en kha a en lo nge nianga a bo leh tih kha ka chiang bik lo nih chu. Ka en khan a mit ve ka hmu si lo, sa ni ngei chu ni sia, sakhi ni ngei kha a rawn kal phei ka hmu sia, mahse ka en khan A mit ve ka hmu si lo kha. Khawngai taka kha ka hmu thei tawh si lo ka en khan khami kha ka buai ta ni. Chuan i va kap tawp ta mai a. Aw kap tawp han ti la, a sang en i tum an awm tawh lo nga tia a thim tawh si tumah rawn vak chhuak turah ka ngai tawh lo a ni. Chutiang hunah chuanin ni e, tumah rawn kal awm loh tak a nia. Tin, mihring pawh ni sela i han engah kha chuanin thawm an rawn neih ngei ngei tawh dawn a maw? Aw, kha kan nei loh thei tawh lo. Fish 12 vel vak a ni tawh lo. Khatiang kha chuan ka en pawh khan a chutiang khatiang rawn ti tur a ni tawh mihring chu ni chuan ka ti a. A nih leh i han kah chiah khanin Thawm a nei nge a reh chiah ta nge engtin nge ka lai kha? Umm khami lai tak khan thawm a nei miah lo. Ka kah kha let tawp in ka hria maw? Khami ka kah let tawp a hriat khan ka silai mu kha a cartridge zawk ka eject chhuak ta ka thun leh ta ka channa kung atang ka chhuk thla ta. Ka kahna hmuna ka va kal khan ka hmu ta si lo let tawp a ka ngaih kha. A piah deuh ka nen thin, ka hmu bawk si lo eng nge ka ti, ka chana kung ka lawn leh thin a, eng ka hmu thei si eng nge awmzia aw ka ti a, ka hrethiam ta lo a ni. Hnuhma te i hmu reng ang chu laiah chuan. Hnuhma ka hmu miah lo vang chuan silai silai hmu thuaina hnuhma leh saki hnuhma ka hmu miah lo a, khami khan ka kal ka enna hi dik lo niang ka tia ka chan atang ka chan a ka lawn leh ta chutang chuan ka en leh ta aw sawmi bul nge sawmi tih ka chhinchhiah ta vang khan ka enna Ka chhinchhiahna atang ka va en leh ta, khatah khan ka hmu chuang ta lo a ni. A ni maw? Chu thawm a rawn nei ngei a, amah pawh chu i hmu ngei a. Chuan torch light a han en erawh chuan lang thei si lo. A thim rauah kha chuanin amah a ruang a mi va hmu thei si a kha. I han kap a reh hmiah a, hmun hma Thawm nei si a kha engmah a hnu hma nei si lo lai a kha. Kha lai tak a kha. Kha lai ah khan a nih loh leh chu lai ah chuanin eng nge nangmah ngaihthat lohna te a awm em? Engtin nge kha lai ah khan i awm tak zel? Ka ngaih kha tha lo a, ka khur deuh dur dur a, mihring an niang tih ka hlau lutuk kha. A kual vel zawng zawng a kan in vel a, engmah ka hmu bawk si lo a, chu mihring an nih kha khawdai a hnai vang ka hlau ber ta, mahse ka hmuh dan mihring chu ni lo ka tia, khami vang khan kap ka ni ta a ni, chu chu mihring a nih mahse khatia ka hmuh tak lo a chu mihring a nih kha ka hlau lutuk a, hmuh sual ka hmuh sual ning a ka tia. A kual zawng zawng khan zawng chhuak leh ta engmah ka hmuh tak lo kha chuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah ka ngaihtuah ka chhuk thar khan ramhuai an tiang hi a lo awm tak tak nge maw ni ang a ni anga tihna rilru ka nei ka chhuk thla ta a ni. Telpui kan khawlui kan tuikhur lui kha ka zu pawh ka pawh thla mai ta ka chho ta khata ram kha chuan. An sawi dan ra leh lam sakhi hnu bawk a, a tawp rei khawp mai an ti a. Mahse, sakhi hnu kha hmuh tur chu awm chuang lo. Kha kha ka hrethiam lo in aw. Hetiang hi sachang mite ah hianin tawn hi sawi tur hi an awm leh zauh zauh zel a. Chu nangmah ngei pawhin a i han tawn i han sawi danah chuanin sa ni si lo, mihring ni bawk si lo. Thawm rawn nei ngei a, amah pawh lang ngei a kha i kap a ni tih kha a hriat ta reng mai a. Chulaiah chuanin nangmah pawh eng emaw tak chuanin rilru awmin hmul thi te pawh ding sung sung ang chu ka ti ang ang kha. Khatiang ang kha awm thei a ni. Chutiang ang chu nangmah pawh ni lo tawng ve a ni tih kha a hriat reng mai a, khalai tawna kha. Umm. Awle, zanin atanah chuan khati china kha kan duh tawk ang a, hei Pu Rohmingthanga hi ih ramvah chungchangah te pawh thil tawn hrang hrang eng eng emaw a nei a, episode leh ah kan la rawn dah leh tura ngai ila, tun tum atanah chuanin kan duh tawk mai dawn nia.